Le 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 tunah hianin thil thar ka rawn ti chhuak dawn a ka thil thar rawn tih chhuah tur hi mi comment nuihza thlak zual te leh ngeiawm deuh deuh a comment na te ka rawn chhiar dawn a ka rawn react dawn nih ber chu a hmasa ber a ka rawn react tur chu kei hel 440 degree tih hla mumble rap an tih mawni chutiang chu chu M_D_M in a an rawn tih chhuah kha a ni a a video rei lo te kan en a e chumi hma chuanin description ah hianin whatsapp group link ka rawn dah a tah chuan a thei thei lo join ve ula hei lo react ve loh hei hi lo react ve rawh hei nuihza thlak lutuk an comment hi a nuihza thlak lutuk intih ang chi te a link min rawn share thin ang a leh kan titi ho ang a. Instagram a ni emaw Facebook a ni emaw eng platform pawh ni rawh se pawi loh kha kha atang khan mi comment nuihza thlak zual te kan chhiar chhuak zel dawn a ni tunah rei lo te kei hel 440 degree tih hla a rei lo te i lo ngaithla ila chuan hnuah kan react chho tan dawn a ni. Le lo chhiar tan ang le Senoria G1H hianin M_D_M ah hian duh duh tan M_V siam thei mi a rawn tia hnuai chiah tunlai nun dan zia hi a hrethiam hle mai a rawn rep chhuah pui ngam a a huaisen hle a ni hrethiam lo tan chuan a ho viau ang mahse. Hriatthiam a har hriatthiam a har ve khawp mai rap hi a fiah lo ti dawn nge a tawng fiah lo lui nge nia ka sawi thiam dan ber chuan a rap blur ka ti mai hnuai chiah mizo people sin a hmelhriat ni a hahthlak dawn hle mai a hahthlak dawn mi a hahthlak vak dawn mi a nuam phian zawng chu chuan. Sivan Lalmuana 1315 in a hla thu ka hre chiang thei lo nain ngaihthlak a nuam phian aaa lo feel ve ni ngei dawn a ni water in hel nuai tak tak a hnuaiah lil broke ah bawngkawn veng bawngkawn veng nih chu zahthlak dawn hle mai ah Valte fana in lyrics link a dah khi en ta cheu a tha a i thiam thlawt bro kal zel a M_V dang pawh kan lo nghak zel e go go. Muanafana hianin a va nalh turu buru em Hruaitea vuak hlum mai chi nge Don Fensmith a mi hianin a khi an khian tlangah mupui a sur nice an duatpui a 1086 in best songs of the year 2025 a hnuai te ah spray in kan inkhawm bang kan hmuh kha a rui phur thil tih vel mai mai maw kan lo tia mahse a tha vek e umm ah inkhawm bang te pawh khan an en duh hle a inkhawm bang inkhawm ban vel mi kal tam lai mi haw tam lai vela suit ni ngei tura rin a ni bawk a video a lan tak ah chuan hnuai chiah Vanlalmalsawm Dawngliana a ril hle mai huiham huiham a ril a niang ka ring te pawh chhiar zel ang Lalmuanpuia van tawng fiah lo ve raltlan rapper kan nei ni maw raltlan rapper ahh hnuaiah Inosuke a mi Inosuke ti tur hian kidney touching song kidney touching song heart touching song ahh young man young man ka duh fe rawn teh chuan. Gospel la nun hlim an a rawn comment leh a at vanga lar tum chu va an ang ve at vanga lar tum va ang ve tih a chhiar tur a ni ang J_F_J_R tih tur nge a hnuaiah a tha lutuk e bro kal zel rawh mahse lo let tawh suh. Aii ngaihnawm lo ngaihnawm lo a tha lutuk e bro kal zel rawh mahse lo let tawh suh chep chiang a sual tuk thei ang mi tih vak vak zel lo tur mi ina hlan rawn post ve a ril deuh deuhin rawn post hriatthiam theih khawp loh mahni hriatthiam theih chauh an rawn post te te lo tih sak vak vak te an dik thei na maw. Keni pansa hnam te hianin broiler khuang ai pawn ka beng a fah lo zawk hi aaa broiler khuang ai pawn beng a fah lo zawk a nih chu din chin zaiin rilru a khawih vawng vawng hle mai a hriatthiam hmel e aaa rilru lo khawih hle bik a ni maw. Chuan Thanpuia'n hnuai chiah hian Thanpuia'n pa ti ti thiam tak a ni. In sual hlawm thei khawp mai comment section in comment dan hi maw in sual thei mah mah. Hlim hlim in a rawn comment ve leh a hmel chu chhe leh miah lo hnuai chiah Wizard Mizo in a number i duh em hlim hlim i ngawi hmak. A duh lo a duh lo nia din reng thlei hianin awmzia awm lo lutuk music community a ti chhia a van sual hlawm tak e aw Victor Lalawmsanga a rawn comment ve leh a ramhuai district pawh a la nei ramhuai district pawh a la nei a rawn ti tlat mai rawn ti chhuak teh se pui viau ang pachuau fel a. Inchei nalh hrim hrim a tha e aaa inchei nalh hrim hrim a tha e aaa an sual hlawm tak a tiang covid hnuai chiah c z l sang lian an tih confidence hi lawm ka awh ve Khuman a rawn comment ve leh a keimah hi nangmah ka ni lo i chal a nalh Marinte a rawn thlei in rawn sawi Marinte a rawn thlei sawi tum chu nei ve chiang alawm sawi tum chu nei ve alawm. Tetea tea a fing vak dawn lo a ni maw aaa Zaithankima hlawn do ka en hma ka ngai lutuk an sual ta ngei pawh ka en hma ka ngai lutuk a en nawn tawh lo ang e paih chuan en nawn ka ring tawh lo fima kei chu a sawi engmah ka hre thei lo aww a buai thlak hriat a har ve deuh bawk a ni chuan mark in a rawn comment ve leh a music video shoot zawh hnu a lyrics siam chawp ni maw. A ni maithei ni music video siam zawh hnua lyrics siam chawp pawh a ni maithei ni Sanga Sanga'n a rawn comment ve leh a hei ngei hi nih hi pi pu ten tual sum suan tih chu huiham. Hlu hlo a ral teh e, hei bak chu ka phone ah a in play leh tawh tur a ni lo a chhiar tu tan ahh rapper pa kei hel atan hi chuan a van na dawn em e tikhan kan duh tawk phawt mai ang a inlawm zawng te a ni em dang ti zel rawh in tih. Chuan comment section ah te khanin a rawn sawi theih vek a nia chuan suggest duh video suggest comment leh thlak tak suggest duh min neih chuan kha ka sawi ang khan description ah khan whatsapp group link a awm kha tah khan in lo join ang a tah khan kan in share tawn a kan inbe ho kan inbe ho dawn nia chuan ka video min thlir sak avangin ka lawm a ah like leh sub kha khawngaih min pe ve turin ka rawn dil in ka rawn ngen bawk a chuan eng nge ka lo sawi hmel umm. It's a goddamn cloudy damn a.